Toni Kroos hian FIFA Club World Cup a hian football level alang chiang thar hle a ngain European football asang filar big lo ni te hialin a hria a ti hian a soi football hriat chin na tak nei chuan FIFA Club World Cup level hi adan hiam ngot thei lawang Twitter mang mi pali velina FIFA Club World Cup in elna hi a thatok lo a hlutok lo an ti in hmuwa chumi chu in oi ani chuan indik lo hulhual ani ang mi football hrathiam tak chuan Brazilian team te thatok zia a hmuthiam don chianga Al Hilal po an thatok hle ti a hmuthiam ang Monterrey te khan Dortmund an hne lek ani kha European club te hi engama ma in a thaber an ningot big lo hei hi thil tak ania FIFA Club World Cup in elna hi asang to ka chu match tina kan hmu ani ati Toni Kroos hi chuan mitam takina an se lui FIFA Club World Cup in elna hi a thatok ati ve tlata European club nilo ramdang club te thatzia alang chiang thar hlea ngai bokin chu wang chuan khovela European club te hi a thaber te an ningot big lo ti po ati chiang ni in a hreta hial ani